Elsa TV channel a kan lo lo ma che. Hey, hey. Bible sunga dang bal som na niyang cheti. Mal som na yung ni thinan Elsa TV hi lo subscribe la, lo share la, lo like po kang che. An ni kaya. Nông sắc buồn na nan măng khổ quỳ đại phía mơ mắc cần lấy mù Charisma bài tế dền lễ sân thô tế cắt tàn chôn ế âm ngài lâu lâu âm ngài lâu liên đăng trên khát choan xin em ăn ế vai hợp viên ăn đu đu in ăn lâu xong bồn về Charisma bài tế dền lễ sân thô tế cắt tàn chôn ế âm ngài lâu lâu âm ngài lâu Ole Henry Varte in kom na hun thatak khai min pe a min siam saka lom thu ka hrila cheo Cái bao cái lỗ mày. hei I ming hi Henry Varte ti chau hian kan ria I ming pum hi min sil thayang em le Henry là chung nung à. Bom lai này lo. Anh nhỉ? a ming pum kan hi po hi ei kan hrelar lo hle chu lo chin che ula thir tu te khan ti chuanin hei sana te nei lian hle me a I mit chet wange enge ni kha kha I du lian ve shim shim ni mo Cái đồ lên về phim anh này. Fiat thak kuk le me ti chuanin school kalna kha enge mizo lo po nam dang po zirna ten warta khatinga khanin I tet lai tanga sei lian ni venga tero chung khata khanin I tet lai chauten na mo khatinga khan enge school kalna kha enge ming New school. new school ani chuanin rep lampang te hei cham lampang chi kha I tui hle don ani mo zai chau mai lo po Anh nghe rap chưa? rep lampang hal tui le mi a chuang lo ani chuanin khoya ngai I chen thei mi hian kan mulo khop mai che I wang lai hi ni de ureng me chu khoya ngai chen Này cái nào? ani chu ti chuanin a zai thiam mai bakin a lam thiam ani na te engani la phu thiam ani na te a english la te trong hriat lo te bo phu ani ka tiang kha kan zot chiang chho don chuti chumi ma chuanin fakna break toy te kan nei lo ka thir tu te local son lo la kan let le thoi don ni Ngay lâu thì hen xây trắng mèo. ani chuanin tikhanin kan zot chun zom le ngal mai nga break te phal tak si lo wa chuan eng ti kumin nge izai hi lo tui chho tran kan ti don nge izai chho tran akuma kha ila hre theyem Sang khát sa qua. sangkha zakwa vel dei to lo zai chho tran kha lo ni dei ani chu tro ani chuan chung hun vela chuan mizoram a hian zai thiam hi I shiat tuna lar ang chi te mo sang hui zai thiam po anomem Anh ông lo. ani chuanin zai thiam dang anom si lo chuanin nang mai na ni moi zai thin Mani sao lo nó dài thầy lại nè. ani chuanin ani le I music video hi ma na tanga hei I sang khat zakwa tanga voin ni thlengin music video I siam zong chu hriat alo har mai theya azat bor ve le mo khatianga kha I soi mai thengam le Music video mà. music video siam kha Cái là xem lo. ani chu thil dang dei kan zot chenga nupui de hi nei to reng le Anh vai mà. Là này lo. ani chu Mà sẽ này ăn xuân cộng dâu. ani chuanin nupui ne han ka om zeu kha I tia chu wang chuanin fa te hi lo nei ve mial lo mo
uni kha rai chuan sampan hi vel niang Famo. oh He. Ani chu ani le zona dot le ka cho tang cha dei na. Zu te hei rui thei thil te milar chuanin an lo tina sa thin ta ni milar i lo ri ta zu te hi in ve ngai re re in ei mi a